Vawiin hianin mahni kan kalna bak kha mahni khanin kan eng nge niang mobile hanger kan neih loh vang khanin duhthusamin ih a dik thei lo a kha kha vawiin ah chuan mobile hanger te khan an siam chawp a kan han kal leh dawn a ni a tunah hianin high school tuikhuah lama I R camp awmna lamah khan kan kal dawn a mahse tun tumah chuan I R camp kan thleng phei tawh lo vang a hemi a kawng chhia hi kan han ti lang chauh ang a tin chu bakah chuanin four lane ah baga lampang atanga rawn chho kha tilai tlang atang hian a lang thei a tuna kan awmna hi a hma kan sawi tawh ang khanin vairengte hmar lampang tlang a ni a vai vairengte hmar lampang tlang dum phei zel a ni a chumi Mizoram ina kan luah chin tawpah chuanin I R ten camp an siam a an awm a kan hma tlawh tawh a chuan vawinia chuanin a kawng kan ti lang ang a a kawng kan tih lan piah lamah hianin baga lam atanga four lane rawn kal kha ih en kan tum bawk dawn a ni tihianin mobile hanger te kan han siam chawp a kan han try ve chhin ang a ih eng nge an dawn phei chu kan hre chuang lo va. tha tur ah te pawh ngai la in hmu fiah thiam thei tur ah te pawh ngai la tha ang tunah hianin kan kal mek a hemi kawng hi sawi tak ang khanin P C C flooring a ni a hei hi vairengte bawlhhlawh paihna kawng a ni chuan ti lai hian a peng ta a ding lampang kan pen phei hianin aia panna lampang kawng kha a ni ta a ni chuan hei a nal hmel khawp mai a hei hi kum 2002 kum khanin. I R ten an lo luah tawh a hemi an kem a hi chumi panna kawng chu a nia kan sangha kan sawi tak angin vawiin ni thlengin hemi panna kawng hi ti hianin ah eng nge ni zip road ang tak tak khan a la awm ta a ruah an sur a tun hnai ah phei chuan ruah a sur nasa ropui si a chuvang chuanin a kawng te pawh hi tuihawk hian a hawrh nasa a hawrh chhe nasa ve ang reng chuan ka hria a chu chu kan han ti lang bawk ang a. Tin, a nau hrim hrim a sawi tawh angin a hma pawh chuan sawi tawh a two wheeler tan phei chuan kal a harsa zual a two wheeler lo tan pawh an harsa tho vang a an chuan nal tlat mai a tluk palh te a la awm a tin a hma kan sawi tak angin eng emaw incident lo thleng leh sela kan sipai te kal pawh zung zung hi a harsa viau in kan ring deuh bawk a ni chuanin kan tlan zel ang a hei haw lamah ti lai khu ah kan la ti lang chiang ang a chiang deuh zawkin four lane an kawng siam dan te pawh aṭang hian a lang ut mai a chute pawh chu kan en tur a ngai la tha ang hnar pawh chu zap peih te mai a kan sawt kan sawt tawk tawk reng mai a ni ti hianin. Four lane baga four lane rawn kalna kha mahni ah kan zu kal tawh a baga four lane lai kha chu chu tunah hianin kan kal anga vairengte tlang dung atanga a lan dan kan en dawn a ni. Tilai phei te chu motor two wheeler hi chu a tih chawh ve thei zel a motor tan phei chuanin kalh ngei na awm der loh tur tan nghal na char char na tur kha a ni ve deuh bawk a ni. Ding lawk a ka duh thu sam lo tlat umm kan ti tha leng tunah. Kan vuah. Duhthu so sam lo deuh a a inkhak thei a kan thil vuah hi kan tinge niang mobile hanger kan vuah hi an lo nghet lo deuh a kan han vuah tha leh a tunah chuan a zia deuh turah te pawh ngai la tha ang chawkawlh kan la thlauh zui a ka chawkawlh a awm. Tho sin tam lutuk a tilai chu bawp hmut mai kan tlan phei zel ang a ruah sur ang tih hlawm thei khawp mai englai phei hi chu rinai takin tlan te pawh hi nuam a. Tunah hianin Vairengte dai Vairengte hmar lam daia IR duty post tlawh turin an kal mek a aw an tlawh dawn lo chuan kan va thleng phei tawh lo ang a a hmasa in kan tlawh tawh a chu chu kan duh tawk ang a tilai ah hianin kan han kal leh chhan ber chu Vairengte tlang dung atang hianin hmar lam tlang dung atang hianin baga lam atanga four lane rawn kal chho an siam a kha a lang thei a chu chu a hnathawh dan te ral atang hian kan han thlir dawn a a hmun atanga thlir kha chuanin a hriatthiam theih tho na chungin ih a kal dan tura kha sawi fiah har em em a chuvang chuanin tihianin tunah hianin kan han englo dawn thin ang a tlang dung atang hianin a tih theih dan te kan han zawng dawn thin a ni a hmasa khanin kut khing khatin mic aw kut khing khatin phone ka keng a khalh kha an har khawp mai a tunah chuanin le hei a zia ta khawp mai ah mobile dahna tur kan han siam ta a helmet ah hianin a dah theih thin a chu chu kan han a dahna tur te kan han siam chawp a chumi atang chuanin kan han ti ve vel thin a ni a nuam khawp mai par par mai a tlan pawh. Mipui tan te pawn ah en nuam zawk a ni kan beisei a a hma khanin a che nasa lutuk a kha avang khanin a video kha ka cancel tawp a a still in ka dah a video then then ah kan ti lang chauh zawk chauh kha a ni a chuvang chuanin tlan chu hau tak ve leh thin mang e pawn se a tlan thleng phei ve hrim hrim ila a tha ang. Vawiin hi chawlhni a ni a hei Sunday sikul te kan vang hma a chuvang chuanin hun awl tlai lampang hi hun awl thei khawp mai a chumi hun awl te chu remchang a laiin tihianin kan tlan ah chhuak ve a ni a. Tlai hi kawi leng a vawi khat chuan IR ho camp chu an thleng phei a ni deuh mai a ni tawh a rinaiin IR camp hi a lo hnai pawp mai a a hla viau emaw ka ti a hma khanin chuvang chuanin siam te pawh i hau tak viau tur a ka ngai deuh thin kha a nia mahse tunah chuan a hla lo khawp mai saw ti zawng saw IR camp chu a ni leh ta a ni. IR camp a hma kan tih lan kha a ni tawh a tunah chuan kan tlan let leh nghal mai ang a engmah tih tur awm tawh chuang lo a video in a kan la vek tawh a.